Mahek Ali Bukhari hi kumsang khazakwa samkwa pakwa me ni somhni pahni khan anu ansri ni le apa Ali Raza inkara inglena piangin naumi pa armana anei buka maheki pian no reilote a hian anram Pakistana anchung kwa hian anleta mase kumsang ni pakhat khan England lama buklet le in hetia anlet no hian Londona anno masate te a hemi no hian stock on chen Englanda khopui pakhat Staffordshire hmuna an omle a kumsang ni pasari khan maheki chu St Margaret Award Academy a lutin a graduate nuwa Newcastle College a fashion zirturin alut leta a lekha thiam takni in amil thatba ka nun sheom tak a manglem lawani ti a hriat le bok tin maheki hian alandan angai puimo in kar khata voili tal jim akal china junk food kan ti mai nep noi lampo a engai lo ba ka asamla achei kwal payin make up po amang ve na sa thin hle ani ti chuan kumsang ni somni kuma covid in khovel aden chwala ya kanin khung thap lai khan maheki chuan TikTok account te siamin alam lai te a post ve thina a mel tha in a zeibok ne nori lo te nuwa followers po anga ngal hle a chutia followers te anga nuwa alar chhota ka chuan maheki chuan Instagram le YouTube lama te a huang zo zelin followers le subscriber lampo anei tha chhota vya maya henga a account ate hian ani tin hun mandan te le a makeup mandan te ba ka fashion tips lamte upload thin bera hengba ka hian a party live video tam tak le aruma alam live video te po tam tak da chuak chau nge nge in hun aliam le zel nu phe chuan TikTok Instagram le YouTube lam atang te chuan poisa alalut nem ve to hle a an chung kwala chung ko har sa zok zok an lo ni lo bok nen nuam ni ani ringot mai don ti na ni chu heti lai hian maheki pa alia chu security officer nia shiat ni in alia hian anupui ansri ni chu kumsom ni borvel ani laya ane ni a kumsom ni lai in nei to in ansri ni hian pharmaceutical dispenser dam laute anmomo tak dam doi cho anni le ni lo lam le healthcare service ate diktaka sem chu ani MTN dikna lama athoka afanu mahekinen po hian anin ko ngei hle bok ani ti chuan internet lama maheki aronar chhota ka chuan a phei khok te chein chung da chaw zawar thina apon lam landa na tang chuan anon chu ol samhmel bikin afam kim hmel ba ka anom hmel thin hle a ma se mi tam jok te na kan share theu to angin social media a kanin pho chwa dan hi kan ni na tak tak ani lawa langlo chin a hian har satna le thildang tam tak a in thu pro fo thin maheki chu event sang sanga te tel tura somni in anu ansri ni po chuan azui ve zela hengba ka hian production sang promoter ni bokin maheki hian poisa chu alalu thanem ve hle a hetia event sang sanga nu te zui ni chu atam jok chuan kan du vak lo mai theya mase maheki chuan anu chu a chen thaber ani thole nu mai ni lavin a unaw nu ang ani hial zok thote ba ka athuruk engkim asoi chwa ngamna le shil ngamna ani thu asoi fawa heti lain ansri ni hian afanu maheki chu event na mai zui lavin a video te po alang na sa thei le a heng video te hian la le audio lar tak tak te chu an phun rem ba ka lam rem bokin video pakhata an landun na phei chuan maheki chuan anu ne na anin kar chu thildang zong aya a tha thole a nge tho a kep sona ada nge nge ani anu ansri ni hi Pakistana piang ni in no sente ani lain UK a hian pempui ani a anu panlai chang to in flight attendant ni chu atum ber ni ve ma se college kal rol ani chuan anu le pa te chuan athil tum ti hlo tling tura college kal chu an phal sak talawa hemi nu reilote a hian maheki pa alianen in nein fa ani nuwa anin beng bel ngal chu ani dermaya nulat lai a chen be man tak tak lo ti na ani chu hetiang hi anun lo man thin dan ani ta ka chuan mahekin event sang sang a chimna a ashwaitel be ta ka wangin anun le ling thok chu avatem be ta a ahma anga na atanga howa in chung khur boy pui le ngal char char ni lo deu party life kan ti mai a han tem be chinta chu nuam atingang mai ti chuan kumsang ni som pakwa khan maheki le anu ansri ni chuan Londona akazan an tlo a chumi zan chuan video chat mangin mi sang sang mil shat ngai lem lo po biak na pakhat azar application chu an pathum hian an mang hota a
mahiki ka zan chuan an sri ni chu apps man dan a zertir lai chuan mi pakhat Sakip Hussain ti mingpu le an sri ni chu anin bizoi nge ani hemi nu hian an sri ni chu Instagram lama Sakip Hussain ti mingpu chuan message request ron thonin ala shiat lo te chu aron zo chuya ma se an sri ni chuan lo she to che alovin mahikin azar epami ani ti ashil nuwa chu an sri ni chuan a she chuak le a chuta tang chuan Sakip anen chuan in bengun chhozelin Instagrama inbiak mai po du tok talavin phone number te hial anin peton ta a heta hian an sri ni chuan Sakip a chu thian ang chowa a en thin thu te le Sakip po in thian ang mai maya biania a in jin thu a soiba ka hian Sakipan attention a pe te chu nuamati in adu thu a soiboka amai ro chu an sri ni chuan hetiang hian Sakip anena anin kar chu soima se he anin biak na hi atop mai lawa hunrei tok tak anin biak nuwa ataka in mu anrel zoi tatlat mai kumsang ni somni August tha pandemic lai khan Sakipali an sri ni chu Birmingham travel lodge pula anin muta a hei hi an sri ni chuan Sakipa birthday ani awanga Sakipan in mu adil ngun awangle angin ngun em wang chawa mu ani thu asoya ti chuan eng emo an e nuwa Sakipa thlenna hotel lama anin zuilet leta a hei po hi an sri ni chuan Sakipan angin le na sat em wang ani thole ti pal liao ani thu asoibok hetia Sakipa thlenna hotela an let nu hian mi patmei chiat na mangdunin darkar ni zet an omnuwa ho an tum chuan Sakipa bok chuan an chen na mun banbiuri lama thla angin le tla thu soin banbiuri hi an omdun na Birmingham atang chuan darkar khatlan ani a heiwang hian an sri ni hian a thla nuwa stock on chen lama le tur chuan darkar ni chuang lai atlan le ngain avai chuan darkar thum lai atlan angai ti na ni chu hetia anin mu nu hian an sri ni chuan anuna thil ati swalian ber ani thu soin an hnu loka Sakipan ashil ang kumsom ni pasari mi ni lovin kumsom pariat so alawlani ti ashe chuak le taboka anin mu nu hian Sakipa chuan an sri ni chu ni tin maya voisom atanga voisom pakhat chuang lai ron be thinin an sri ni chuan in mu zui le adu to lo thu ashil nuwa po Sakipa chuan achung te hena tu emo aton thar thole ammangai zia ashil vek to thu te soin athin arim hle thin anhuwa phei chuan Sakipa chuan an sri ni te chung ko in apasal fanau te nena an chen ina nge mai chuan thilpek te athon ta fo maya an sri ni po chu an si tia kaudwa thinin Sakipa hian perfume le thomhno te athon na sa thei hle a ma se top tura an sri nin ati hnu po chuan athon lui chang thin ani anhuwa an sri ni hian anin kar chu voi tam tak ti top atum to thu soin chutia ti top atuma piang chuan Sakipa chu thinrim vakin video le thalak chu apasal thona avo thin thu asoya tin Birmingham lama anin hmu khan Sakipa chuan an sri ni akwa lai vel te chu thala in an sri ni chuan engata na lange ani azo chuan Sakipa chuan atan chu ani thu soin delete tura angin hnuwa delete to anga ain soi thu asoi boka hengba ka hian anin video call la ya Sakipa ngin na anga an sri ni in phelro anate chu lo record ringin vona na ahman thin tho an sri ni chuan a soiba ka Sakipa vona awang chawa in phelro ani tho asoya ma se chunga in phelro anate chu Sakipa chuan vona na mangle se in amali ama chu boina chuan ein hnu kwal ringot maya chu mai ne lovin Sakipa chuan chung video le thalak te chu apasal mai ni lo a thian ti le akazen te thon tuma avoreng thin thu ti le ama Sakipa chuan engma hlautur ani lo lain an sri ni ero chuan hlautur anga zia thu te a shilfo thin thu asoi boka chum khat phei chu an sri ni chuan London lama akal tur thu Sakipan asia chwa thu soin asia thno hian Sakipa chuan hotel abuka chuta chuan awa mulo ani chuan a thalak le video te chu thondar sak tur thu boka vole in atopa avoi ni na atan anin mule tange a hemi hnu hian voi tam tak vona adon le thu an sri ni hian soin aning to lutuk chuan Sakipa nena anin kara thil om kum khat atlin hnuwa afanu mahiki hna chuan achunga thil thleng chu asoi chuak tange a afanu mahiki po chu arin angeya thinjim hle in anu hna chuan athil te chu oipo harsa ati jok thote asoi hiala chuti lain mi then khate ero in mahiki hian
sakipale anu ansrin inkar chu engkim hrivekin ati puizok ti in ansoi vele tlat thunga mase mahiki chuan sakipa chu ahma atang to a huat to thole a huat na chan po ahma in meiche sarwak thalak online a posin chu meiche mela chuan ama mahiki mel ada thuwa soya chu mai ba ka sakipa chu miten mani in ngai sanglu tukle mi zui ruk ching ani thu asoi vele thung ani ti chuan heng an puna te hi a hnuwa sakipa phone a chuan hmoni in ansri ni a in lama kaltura avona te po hmutur omnol buka heng ba ka hian anin zui la ya ansri ni tana a poisa sen zong zong chu pawn sang thumlai ani thole ansri ni hne na changa poisa lak sak tuma avona te po hmutur om nge voi khat phei chu sakipa hian ansri ni abiak theilo awanga mahiki kolin anu chu phone peturin avati hiala mase mahiki chuan anu chu ui ani lo thole oki sana ti tur shilo tur chuan alo chocolate ship zoka hemi hnu hian mahiki chuan sakipa chu chumi kumla la a abo tur thuwa vateksin heti lai hian sakipali ansri ni chu kumthum lai anin zuina ani ta reng maya amairo chu hemi hnu hian ansri ni chuan sakipani na anin kar chu atak taka ti top zui tangi nge in a thenta a mase sakipa ero alano pan awangin atang hnet deu emoni doni du se zong mei chetam tak a hmu don veinen ansri ni chu let le tur chuan na sataka ngenin a hmanga i thu te chu a shil non on mai thin ani january ni li kumsa ni somni pani khan mahiki chuan anu ansri ni chu teksin sakipa chu mi pathen khat khoitir atum thole enge ani po ashiat lo tur thu awashilta a ti chuan mahikili ansri ni chuan sakipa chu ngoitir ahun to ani tia rel tlu in atira chuan sakipa chu pawn sang thum chu thalak le video adilita angoi ani chuan peklet anwatiama mase tunang lai khowela chuan adili tak tak lo shiat a har to siba ka olsam taka device danga da emo thuruk thei ani si awangin mahiki chuan a thian pa kumsomni pakomi rekan karwana chu abipup ta mi a heta hian a thian pa rekana chu pawn sang thum anin pek chhon a engkim boy pui turata na bia in ani po chuan a thian then khat kumsomni pani mi natasha akhtar kumsomni pani mi rayes jamal kumsomni mi mohammed patel kumsomni pani mi sanaf gulum mustafa le kumsomni pasari mi amir jamala te chu ama puitur chuan asom boka anni chuan engpo thlingin engpo ti ngai se sakipa ngoitir chu antumbir ni in ruam manna ansiam chan ta charchara te chuan february ni som pakhat kumsa ni som pahni alo thlen chuan anlo in shil lok to angin leje sar khopuya tesco supermarket a sakipa chu anlo ngak ta thap mai heta hian a injin lo laya be chu antumbir ni in chuti mek lain ban biuri lama sakipa chuan an kalna tur lam alo boy pui ve mek boka a thian sang te abia kwal hnuwa a thian pa hazim izau zudin chuan akal pui tur thu alo shilta a mase hasima hian engti tur che in nge an kaldon engma ti shilawin a thian pa in shwai tu tur amamo awanga kalpui mai chau ani ba ka mahiki te lampo tu ma shilawa tin sakipa chuan engchi ange ati don po shilawin atlom ngai na awanga poisoi lo pui chu mundik lawa shwai thlen ani tabir mai sakipali hasima chuan tesco supermarket chu zingdar khate mini som pasari vela thlengin parking lot chu alo re hle maya chutia an nga deulai chuan car pahni parking lot lama aron tlan lu chu hmu in reilote an omhnuwa thil engemodik lo a omnia an shet awangin chulai hmun chu an chwa san ta fata mase chutia an chuak lam chu parking lota lo tlan lut leon car seat pole audi tt chuan ronzui ve zom nga zatin he leon car hi raisa chuan a khala audi chu reka sa chuan khalthungin heta hian ansri ni le mahiki te chu an chong ve ani ti ahnuwa shia chho ani le buka te chuan raisa chuan sakipate chu pha in an hnunga chuan film khur le hnai tok takin azui renga chuti lain rakesh ve thung chuan sakipati phatur chuan traffic light sen lai po an tlan tlang nge ani hetia anin chung hian sakipale mahiki chu phone in bia in anin hauna sa hle a mahiki chuan kar chu te ding turte a wawin adin do taklawa chuan reyes a zok hian sakipate chu tlan pelin an hma atak chuan awarding tapmi amai
an hnung lama la raka sa te chuan lo dang ve bokin an tang ta der maya heti lai hian sakipa chuan 999 callin anin biak lai hian sakipa chu a hlau thong hle ti pu a hriat the nge a chuta chuan kar pahni ina an zui thole an tan tho soin chung kar om te chuan mai kor an wa thote a soya he mai ba ka tha an tum thole an thingei dona a hriat thote soin motor konga changa tlan liam tir an tum thote a soi boka chumi hnolok chuan kola chuan sakipa chuan olalpa ati ruala ti top ni in a top ma deuh hian thlabar au thoma omba ka motor in su thomin azui ta ngal zata heta 999 kola anin biak na da chwa chuan sakipa chuan pui angin lom lai thomle an kar chu tan liam tir tuma an ron sot reng tho a soi lai hria tur om nge hengba ka hian operatorina an kalna tur lam a zo thom te po hria tur omin sakipa chuan an kalna tur tak a hriat bik lau thole an theina lama an tlan chhiat thu te soin red light te tlan pel nuala an tlan na lama an sign mu ang te a soi thom te hriat tur om boka heti lai hian he 999 operator hian sakipa chu hadam tur le an kar chu an sut liam lau tur tho a soi hel ba ka sakipan a sign mu ang a soi hnu le an kalna tur ber a hriat lau tho a soi hnu po a an kalna tur mun a zo chen hriat tur om boka hei hian mitam tak thin atirim hial nge ani atopa sakipa te kar chuan thingsu in an suna bokaniang an kar chu phelphokin akara chuan an thingsu chu a omlo boka hengba ka hian an kar engine po atlak hluk ba ka kar chu pokin akang zui ngala amuna hian sakipali hasima chu an thi tak ngala chuti rwal chuan sakipali hasima hi kara po ma dai thing an sudwele khan an thedei to ti hriat ani le thung tin an chuana kar hi darkar khata kilometer za somni pariat lai tlan anga chhut ni in camera in alo lak phone a chuan mahiki ti chuan na audi hi sakipatian thing an sut ma khan darkar khata kilometer za som kwa tlan nia chhut ani a thing an sut nuwa ero tlan muang ta in darkar khata kilometer som ruk vela an speed chu an ti hniam le a hemi nu hian sakipatian thing an sut na mun an batlan pel nuwa mun remlaya dingin an kar chu an ven thli thlai ta a chumi hnuwa an kara theu lut le in 999 po call lavin an tlan pe le ringot ani ti hmu ani a hemi hnu hian helai konga tlan pakhatin sakipate kar kang chu hmu in 999 call alo lani lauti a hriat vele a call ta chau alo ni hengba ka hian CCTV footage chuan mahiki ansrini rayesa rekhan le na ta site chu Leicester Gisby Lena zingdar ni vela konga an omlai lo la fu in Leon Karcho nata saita ani angin nata sai chu akara luta Birmingham lama ain khalmoni in mahigile ansri ni po audia chuangin an holam chu muani boka tin phone data chuan zinga heng ho in biak na le ro manna an siam te chu tilangin sakipa 999 call le an skoda car ka nga tang chuan police chuan chui zui tur an nei ta a ti chuan mahiki ti thian za ho chuan a car number chu chin che ngalin an ve chanta ani police chuan chung car pahni zong tur chuan thu chhuwa siam zuin West Midland lama police officer pahni te chuan na ta sai car chu mu in an lau zui rungal boka an nuwa petrol station a manzuin an man ma hian na ta sai che boy chuan reisa avakol nge an nu lok zingdariat vela mahiki le ansri ni chu an ina police in mahiki unaw pali apa an beria chuan ron harin mahiki chuan nata sai an man to ani ti shetu reisa chuan voi tam tak alo kol to ani ti amua chu vele apa tin police an biak lai chuan reisa chu kolletin ruma anu ompo chu thil soidan tur chu avatex ngal boka hemi nu hian mahiki chuan oversize hoodie pink khachungin police hena chuan do soin thil thlanzan khan anu nen Nottingham social media evena an omdai thu asoya ma se rei adai lo hle mai anu loka mahikile anu ansri ni chu police chuan manzui vele ta ngalin Leicester police station lama an shwai zui ta ngala police station lama mahiki chuan khamizana an thil ti chu pho chopin do chuan ala tangna sawe hle a ma se police chuan sakipa 999 call record an han play chuan mahiki chu aphude uzuk mai chuti rwal chuan tlom ero latum lo na sa in sakipa chu mido theile thil kai koi thiam tak ani tho mi tuinen chuan a han soile vela
mase police te chuan inbum tir an tum lo hle thung chumi hnu chuan evidence ten akok chiang ta bok nen Bukhari nu fali an chen dang paruk te chu man ani ta ngal vek ani ti chuan kumin August ni li kumsang ni somni pathum saki pate thi atanga thlasom pariat nuwa saki pale hasima chungte nga hlel em an fa ti thi na thlen tu te chunga ro rel na lek ko hun chu ron thleng ta in jury te chuan an chung thu hi darkar somni pariat lai an ngai to nge a hemini vek chawmalam hian Leicester Crown Court pona om journalist chuan mahiki chu balconia mu in journalist hode chu nui chunga abai bai vel thu an soya ma se he a injin tok na le za theilo na te hima a in ngai na te chuan a dei rei lo hle mai a topa jury te chuan mahiki le ansri ni te chu mi pahni saki pale hasima te thina chuan thiam no chantirin anni ba ka hian kar khal tu pahni Reyes ale rekan te chu thiam no chantir anni a tin Natasha sana fale amira te chu huatna engma omlova tol thatawanga thiam no chantir anni boka heta hian mahiki hian thiam lo an chan tho puan ani rwal chuan alo injin tok na zongsong te chu hlo ngal vekin atap na sa hle nge ti chuan kumsomli paruk mi Ansrin Bukhari chu atlembera kumsomni paruk le thlako chung tang turati ni in afanu kumsomni palimi Mahek Bukhari chu atlembera kumsomthum pakhat tang turati anita a anmiroi Reyes Jamal kumsomni pani mi po kumsomthum pakhat atan ma chuak theilo tora achung thu rel ni in chutiang bok chuan rekan karwan kumsomni pariat mi chu kumsomni paruk le thlasom tang turati ani a tin kumsomni pathum mi Natasha Akhtar chu kumsom pakhat le thlariat pek ni in Amir Jamal kumsomni pathum mi po kumsom pali le thlasom chung tang tura thupek ani bok ani heti lain Mohammed Patel ero kara chong veringot ni in kanza aru awanga engma asiat lo thole tho pa ngai taka soitur emo anni ati awanga thil thlenlaya aphili na sa thote police ne na soya hei mai ba ka thil thlendan kim chang soya police te apuya wangin thiam no chantir lo om chhun ani ta hlova heti la hian sakipaka zan adil bahara chuan BBC te hne na aunau pa thin awanga anchung ko torna te soin ni tin maya angai thin thole alo let le theina tur ani chuan engpo ti a huam tho soya chuti rwalin hasima share jengna na football tournament bo saini in a unau ti pahni chuan thulung kwai tak an soiboka heta hian a unau pa Mohammed Zahir chuan hasima hian he anun toite hian mi thinlung a khoina se mema rampu mai ni lo khovel mi ti thinlung a khoya a chanchin chu nileng le zan kho a soi thei tur thole a thian thaber ani thote ba ka engkima anin pui thole thian thaber unau pa atana anei bok chu thil special tak ani tho a soi bok hei mai ba ka unau pa pakha jok Mohammed Zain po in thil engkimin a unau pa chu a hria chhuah non tir thin tho soin TikTok influencer le non influencer dik tak ani a mi zong in a unau pa ni an chak thole online na po en ula tu pon ka unau pa ani kha anti ve kang ti in a soibok ani